Hey, look, ever since you left, man, I swear this shit don't feel the same. I've been up long nights just looking back on who to blame. Spending time up in my head that I was ghosting you. Now I can't keep up. Maui stilet hi Russia piang ni in lawyer ni tura inzir chhawngar ngarania ma se wrestler ni tazo kani ataksa le melte a pian tia wang chuan mi sha da hlo phaina lar pha hli a Mauritian nat na chikhada kromegalian ti mai chu veya a kutte a kete a mai te soron changlian chak bi khli a pasang takte soitur chu ni cha lo ma se anat na wang chuan kumsom pasare upani chang to ina taksa peng chen khatte chu aron changlian chak bi khli a palian tak tia soi ani phata ni Maurice hi pafel le zaidam takan ti a alandana wang hian mi hlau ero ani chin thunga chu ama point shiomati pha fo china chu wangin lawyer ni atum na chu ban sanin wrestling lama akal ta zoka ama hi mi de chuan cartoon character pakhat anti dewan neya chu Shrek ani a Shrek dia kau tu le soi chin tu an tam hle a ma se ama poem poeti lem lawa chan chu ama point in ang a in ti lo big chuang lawa chen khat pe chuan Shrek movie a Shrek character inspired tu ani te an ring hia zoka a mel ya pian te chu Shrek character duan tu ten an copy zoka nyang an ti hial pokani Mawana movie ngai na lo no pangchu an wang ve via wang mi zauzi nga polara zonet ni hoilamin thiam tak mai noi sa thak tak boxi inanon let to a nutling le patling thleng in an lompui via wani an limpui via wani Maui movie a hian character lar tak tak le hlimom tak tak te chu omma se chung zinga mi nga event le mi du pol chu Maui hiania achang tu pa berani chen khat chuan Maui character hi a otho tu Dwayne Johnson angan ti viawa ma se Dwayne Johnson aya Maui ang zok dang an om thar thlat mai chu cash register na thok tu William mani Kubrata upa Riley le a ona nu tendor pakhata Maui ang de umay hian mufuwa video ina nuan laktir nge a andor lu na cash register chu Maui tak take moti nan limin an lom le a Riley te una chuan an character du mai Maui chu ataka nge an moi monin ti a video ina nu na lo lak sak nge ni video chu internet lama post ni in Maui an tak ema wangin viral ngal fat boka min Maui ang de William chuan nga event ngal bokani William hi Hawaii lami ni in Maui an ema wangin alar hlea han kholama chuan no pang hawinan ngai na in Maui ti inan kaumai thidani achwa wana pianga Maui anga soya Maui an thu shil tu atong fau boka chu wangin Maui anga han omvela Maui ti dan han zirvel te chu aching chhotran ta a chu no panginan lom pha hle bokani William Soidan chuan Maui anga han om kwai vel chu kaning ngai lawa no pangtan hlimna thlen ti ka shada wang chuan nuam ka ti zok ti na soya tin William hian Maui hu kha angchi te kha ane nge a chu akeng chuak chin bokani kumsom pariata upai na fake person chuan midang ti ang bokin Elsa chu angai na ve hle a masiani hi chu van nei khop mai sumlak lo na man pha Elsa anga insane mol ko ta thala a chu thalak chu Instagram lama posa chu da changchia chuan ni mi in Elsa tak take mon tia wanga alar ta khloi ni ena hian no pangai na ta hlo hle a ama musak tu lan tam Elsa tak take motia akhal mai hlawa ko abet tlat tu no pangte po tong hial bokani ena hi performer ni shimshim boka azai china alam shin boka mase Elsa anawanga alar tak loi nu chuan chumi chumang changkain Elsa anga insane azai ta china Elsa ti danang te ina ti china frozen lalar tak mai Elsa sangnge mai ledit go te pok asa china no pang holom turin event shangshanga te a perform te china a lok pui ta hle a Elsa an na chu sumlak lo nan amang ta kep mai ni Jum khat pe chu ko nga no pang pakhat hian a kwa bet thlat mai a ha chap boka a ko tapa anu boya chuan Elsa chu film miang khan vura achang le dai ang ti hlo wangin a kwa ni ti thu sei ni ena hian Elsa an na te chu mang changkai no pang tam tak ti hlimin hun mang china damdoina no pang dam lote atlo kwai chin boka Elsa anga insane a zai sak china skula te po no pang hau chu Elsa anga insane atlo kwai chin bokani Rapunzel hi fictional character mai mani se mi te chuan ama ang deuh tak hi mei che pakhat an sia a an story vel chu in ang chia lo ma se chu nu po chu Rapunzel ang thawa sam sei tak nei ani ve thawa asam sei na phena chuan thon thua in jeb ve kiau thawani Daria Gubanova ni in Tleirol mailani laina chan de chuan asam che theilu tuk chu an nui so china an chai pha fo boka adam chung in samnal tak le
chatak sei tak an ei ve the ngai lo tur thu an chil fau chin ni ma se daria chu milulul ve takania asam wanga musit deuh tu te thu soi chu adik lo zia fi atum ru ve ta hle a chu wangin asam chu sei tak nal tak ani theinan azwa loi tangar ngara atan tir phal tangai lawani asam chu ake artisan vela seyani to chung po en akat phal swang lawa le asik ma chu zwa ngar ngara tuma ma se le asik nuwa po asam se chunal ati ta hle a chu wangin akat phal talawani daria han sam se tak en kol boy khak tur tak nei ma se salona akal pui ngai lawa ama in a en kol topa conditioner le shampoo nen ba ka sam chu en kol lawa ma se sam se nal chatak tenal tak ero anei phat thungani Tarzan chu kansia anga ram hmaya ram sa te kianga khosa a mishing mani se zong angina khosa thunga yang chu mishinga tak tak theidona mi mishing te khovela hian tiang ti thin chu an ve dona mi kan ti mai thei masian ve nuala ram hnai nun thlang jok tam takan oma chung zinga chuan Tarzan ang da mai pakhat hi oma chu Jason ni in Tarzan ang khan ram hmaya khosa a mishing mani se zong ang mai na thungani ama hi fasha ania anu le panan thi san to a chu wangin khopuya chenai chuan ram hnuaya mani chawa khosak nuam ati zoka ama hi mishing pa ngai tak chu hi thoma se ram hnuai khosak chu nuam ati tlata thinga lon te han pakai kwal vel te chu nuam ati ni Jason hi Hong Kong mi ni in thing mangin ram hnuaya chuan a che na tur in sa plastic lui tak tak mang te chuan a che moi le boka ama e tur te chu a ching khak boka sangaman turin lui lama hun mang tam hle boka ni ama hi a in tawdel hle a ama chau point ram hnuaya chuan a thlei hle a angai to om lo hle ni Jason hi merit he ani lawa khopuya po chen in ma nuam tak leya khosa thei turani renga ma se Tarzan anga ram hnuaya nun man chu nuam ati zok thleta a thlang zok ani Aladina lal fanu Jasmine ang daw may anong vele tlat maya chunut chu Mia Noel ni in Disney lamin Jasmine lem anduan chuanen khan anin ang vere utak tak hleni Mia Noel hi model ani baka R&B girl group member niya Halloween at chuan lal fanu Jasmine ang ina insaya at halak chu Instagram lama posa a followers si how chuan Jasmine ang anti tak tak hle a an mai shape te an vun rong te an pian te an sam le mit meng thleng chuan in angan ti hle a thalak chure lo te nuwa an share kwal sakna chat ema wangin Princess Jasmine in real life ti in alar ta hloi mai ni Halloween a chuan abial pa Sheldon point po in Aladdin angina in save thawa abial pa po chuan soi hlo thawa ma se Mia Noel zok hi mi soi hlo zok chuania Jasmine anin ang viau nyang chu Mia Noel chuan Princess Jasmine anga Halloween a in lana wangin a followers le a fans tan Aladdin na anhla lartak mai whole new world kha asak nge nge a Jasmine mel le pianang mai nei lovin an o te thleng thleng chuan anin an thu mi te chuan an soi bukani Philippines model pakhat Sherry chu Pocahontas in chei angin a in chei vel china masi arin lo lam dei thila thleng zui tlat mai Pocahontas anga in chei na thalak vel chu social media lama post ani nu chuan mi te chuan Pocahontas ang anti tak tak hle a Pocahontas ang main sam se ngil dum hlap mai anei ve thau bok nen an vun rong te la chuan ang hle boka tin an mai ki dan zong zong nen chuan in angan ti hle a chu mai alani lo an pian te thleng chuan anin ang reu hle ni Chen khat phei chuan Disney hawina Pocahontas lem tur an duan dona an enton ber Irene ai po in model Sherry chu Pocahontas ang anti de izoka Irene hi Disney hnuaya thok ni in a hmel le pian vel changa Pocahontas character duan chua ania tin Pocahontas character tan a o te po a tho ve boka ma se mi te chuan Irene ai chuan he Philippines model chelo de mai Sherry hian Pocahontas ang anti zok thlat mai ni Emma Watson khan Beauty and the Beast sa Belle character kha atsanga thiam tak mai na sang chuak to a ma se fans lam chuan Emma Watson aya Belle anti actress dang an lo nei tlat maya Belle angin sang se an lo du hle a achan chu an hmelte an chizia te chu in ang anti hle ni chu actress tu dang ni lovin and Hathaway ni a mi te chuan Beauty and the Beast sa Belle lem chu actress and hian sang se anti zoka in ang antia a mu nom le zwalang anti ni an bit meng lian tak mai te ringot chang po chuan Belle chu and Hathaway cartoon version emo ti mai thei tur khopa in angani anti ni chu
Disney Princess zinga chuan mermaid mi Princess Arial hi mi du ber pol ania no panglom lo ber pol ani boka ama an chak an tam hle boka asam rong ang ringot te po nei chak an tam hle ni Tracy Hines chuan ated lai chang to in Arial chu a chil ve thei hle a an a chak thei hle a an sam sen tak in ang ringot te chu alom hle a Arial anga sam sen tak anei ve ringot te po chu a hlimpui thei hle ni ti chuan Arial an chak na le ado na chu azwal zela ti chuan Arial tak tak ni chu atum thuta a zai thiam na te chu a mang changkaya a zai thiam na ba ka asam sen tak mai te chu ti sen bel le in Arial ang thei tur ber chona in swata no pang ho ma Arial anga in thuamina performa a zai te china du tu le ngai sang tu ponga hle ni tin Arial an le zwal theinan makeup mangna in chei bel le chin bok nen tin Arial facial expression ji sang sang te chu a thiam vek boka Arial anga nun man chu nuam ti hlea chu ta Arial chu milem mai mani se ama ne na in ang ti tu no pangla an tam boka no pang te chuan Arial tak tak mermaid tak tak emo an ti fau chin bok ani Brave chang tu nu Merida kha kan share o sambuk de mai kha a melang te asamang te hi nei kan wang fiao mai the pian puyan ya ka ti ni Merida mele samang te hi chu a common lavina siar ro emema mishing tak tak zinga hian Merida ang mel pu te po hi an wang fiao mai the ni ma se mai che pakhat ke lien voi ti hi oma chuno chuan Merida hi ang khop maya cartoon character lookalike competition a po Merida anga in lanin voi ni lai pakhat na lo ni pui to ni tin Merida ane mawang hian no pang haulom turin no pang ti hlimna event sang ati som a hlo pha le a van nei pui viau bokani Kaylin hi no pang talented takaniya thiam nga takmai niya lam zai piano violin ballet athiam kwal de ufeka tin musical show lama po Merida angin ain lan venual to Merida character pwala event an huai hot sangin Merida anga in cheya Merida anga tura poisa hlo a som te po a hlo hle bokani chen khat chuan anin an lo na chun chu Merida chuan tarmita vo avelawa Kaylin voiro in avua chu zong chuani an dang lamna ti inan soi hial bokani tin sabram lama chanchin bular tak pakhat da san me upoin Kaylin chu zong chhuakin biang na toy ten neya Merida anga in chei tirin photoshoot te pon hoi hot sak nge ni Ole khang hau kha cartoon character ang tak tak anti som de chuan nia chen khat chuan angin ti hlom kher lo theya an mani aya ang jok tam tak te po in shot karing bok engpo chini se khang mi som karon sei de jinga atam jok kha chuan cartoon character an na te chu mang chang kain sum siam nan te an mang keu chen khatin sum la chong lovin no pangte limna thlen sak nan an mang ve chin bok ani Ole, luto de zong zong chunga lom thoka soya video tharnen kalaw kir fatang